One Vision Gospel TV lo thlirtute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai lo buk hmasa duh cheu a. Hei nikum lampang khan vawi hnih chu ka rawn dah ve zuai a, lo ngaithla tawh te khan a va vang ve min ti maithei a. Umm. Hei Pathian khawngaihna zarah dam na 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 chu a rawn lang leh thei a ni a, Pathian khawngaihna vang vek a ni a, vawiin lamah hian Pathian thuchah ngaithla ila kan en tih chu Thlarau Phar tih chungchang a ni dawn a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Lalte pakhnihna bunga chang khatah Suria lal sipai hotu Naamana chu Lalpan Suria hote chhanhimtu a a hman thin avangin a pu ngai ropui leh mi zahawm tak a ni a, amah chu mi chak huaisen a ni bawk a, phar a ni pawh a tih kan hmu a. Tin, Psalm number 50 pakhatna chang rukah, Ngaiteh chhungril lamah te hian tak nei duh thin a, lang lo lamah hian finna mi hriat tir ang. Pathianin a thu kan za tan man min sawmsak rawh se. Amen. Nichina kan sawi ang khan kan thupui tur chu Thlarau Phar tih a ni dawn a ni a. Lalte pakhnihna bunga kan hmuh ang khan Suria sipai Naamana kha sipai huaisen leh chak tak mai a pu ngaia mi ropui leh mi zahawm tak a ni a. Chunti chung si chuan phar a ni tlat mai a ni tih kan hmu a. Enge phar? Kan tih chuan phar chu natna tenawm leh ṭihbai awm a ni a. Hei tunlaiah hian leprosy mission te an ding chho va, phar te zinga rawngbawlna kalpui chho te an awm zel a. Mizoramah hian phar tih hi kan hmelhriat thui lutuk lo va, chu leprosy mission chu kan hmelhriat awm chhun chu ni mai a. Phar te hi chu mi tenawm tak ngaia ngaih an ni a, phar sivei ho hi chu an inah pawh an chenpui duh lo va, thenkhat phei chuan ral thlirin an thlir a, chaw an pek dawn pawn an kawngka an kik a, ral khat atangin a. An zuk au a, chaw an zuk pe mai thin a ni. Chutiang khawp chuan phar hi mite hian an lo ngai tenawm em em mai a, an lo ngai tawp a ni. Chutiang chiah chuanin thlarau lamah pawh hian phar hi a awm thei em em mai a, chu chu kan rawn sawi tum a ni. Sipai zahotu Naamana phar kha Heta thuamna atanga han in en chuanin a mawi em em mai a zawm khup mai. A tirka te pawn a tirka te pawhin mi zahawm ena an en, ka pu tih ena an en thin a ni. Amaherawh chu e Naamana kha a thawmhnaw han phelh ruak chiah ta sela. Mawina reng reng a nei tawh lo. Engvah nge kan tih chuan phar hri khan a taksa a ei nasa lutuk a, a taksa mawina zawng zawng a ei nasa lutuk a, chuvai mawina a nei tawh lo va, mite lawm mai a ni. Amaherawh chu thu an famkim nen erawh ve thung chuan mi zawm, mi za kai a ni ang lawi si a ni. Kan ram kohhran, kan ram ministry team thleng pawh hianin Pharsivei Speaker, Pharsivei Ministry Member, Pharsivei Councillor, Pharsivei Upa, Pastor, Missionary kan tam mai lawng maw? Rawngbawlna inthuam mawi a coat suit nen Bible nen Speaker thawmhnaw inbelin Pastor thawmhnaw inbel chungin Kohhran upa thawmhnaw inbel chungin Thenkhat chu chhungril lamah kha fak. mai te kan tam mai lo maw aw tih te rilru a awm thin a ni. Tun hma deuh khanin kan revivalist hmasa te kha An rawngbawlna hmunah minu va ui re tak mai te an chin thin avangin tun thleng mai hian revival ho hming a mawi loh phah em em mai. Engvang nge kan tih chuan chhungril lamah takna nei chuang si lo, pawn lamah councellor rin a inchei mawi ve mai mai chung si a. Pathian thu kawr a hmanga rawngbâwl kan tam ṭhin vang a ni. A pawi em em mai a. Tin, pastor leh upa te pawh Kohhran hmeichhia KTP, GKP, SA, Y thleng pawn a niang, PYD thleng pawn kan ni ang chu. Rawngbawlna inthuam mawi, Bible zakze rem chung si a KS thulh lo, zing thulh lo, a eiruk pawh thul chuang lo hi kan tam em em ni ti hian a lang thin a. Hei hian rawngbawltu hmel mawi a tur zawng zawng a pai bo thin. Miten An sawi an sawi thin dik ve tho si chu. Zing tawngtai inkhawm kal kal chunga duam thulh chuang si lo. Lam lam chunga ui re thulh lo. Lam lam chunga mi rel thulh reng reng lo. Biakinn ah chuan a ka pawh zei lam in sel vang tih tur ni si. Amaherawh chu he pawn lam ngaihdan ah chuan mi tihawmna, mi hlawm ni leh lawih si hi kan va han thahnem dawn tehlul em. Kan ram Kristian a nun hi mahni leh mahni han in ngaihtuah teh ang u. Tun thleng mai hian Kristian za a za intihna ram kan ni a, Kristian kan inti thlahchhawn Kristian ang mai mai hian kan lo nung mai mai lawng maw? Thenkhat phei chu zurui kan nam reng chung si a, Speaker te, Councillor te, Kohhran upa te engah mah ngai duh lo khawp a, Pathian thu a hre vur mai hi kan thahnem ta em em mai a. Kan Pathian thu hriat hian kan nun a ei leh mang si lo va, kan Pathian thu hriat thin hian kan thlarau nun a chawm leh mang si lo va, mi dangte mi ti tel tawk lakin kan nun kan lo hmang thin a. Biakinn hian min thuam mawi a, Biakinn ah kan inkhawm a, Bible kan zak zeh a, mahse kan tual zal nun a bawlhlawt em a tawp hnawk leh lawi si. A va han rapthlak ngai em ve aw. Engtinge Lal Isuan Farisai te kha tih kha, Thlan pawn lam hnawih var chhungril chu ruang leh ruhro hlir a khat kha Farisai te tehkhin a ni. Han ngaihtuah ta ila thlan chu granite hmang ten kan chei mawi a, a varna leh em te pawn kan chei mawi chang awm thin. Amaherawh chu granite hmanga kan chei mawi hming mawi em em a kan lo phun a, kan lo chei mawi ve em em mai kha. Han lai ila, han lai thuk zel ila, a thuk tel tel a, kan lai thuk tel tel a, a ui tulh tulh a kan laihawn meuh phei chuanin mihring tan awm ngaihna a awm lo. Engvang maw? Ruang tawih rimchhia in a lo bawm khat a tui pur tawh mai thin a ni. Chutiang chiah chuanin kan tunlai kan ram nun te pawh hi a ang sawt riau a hriatna te hi ka nei thin a. Unau duh tak tu mahni lo in ngaihtuah ngaw pawn lamah chuan a ani saw Pathian fak a lam thin, ani saw Pathian thu a sawi thin, Ani saw bial zaipawl member a ni, ani saw gospel singer a ni. Mahse, chhungril nuna ve thung chuan kha hlir mai. Zuin pawh thul chuang si lo. Corruption beihna lam kawngah pawh a hmala tang a hmala pawl a awm zuk zuk reng rawngbawltu mi hlim te kan tam mai lawng maw? Inchhut keuh keuh te an mahni in. Kan Lalpa chuan chhungril hi ni a duh a ni. Khitah vanram kan kal hunah hianin e min kheh min kheh anga i lam thin em? Pastor i ni em? Upa i ni em? Speaker i ni em? Councillor i ni em? Tiin min zawt dawn lo. Ka thisen a chhinchhiah i ni em? Ka thisen kai i ni em? Tih a ni daih asin. Chu vaike khawvel kan mi le chu mi le ve mai mai a ni. Kan kum hlun tur, kan kum hlunpui tur hi pakhat mah awm lo. Kan dam chhung tawi sia tiin ngaihtuah teh ang u. Thusiltu bung hnih chawah chuan ti hian kan hmu. Khawvel ram sitball kan ching teh ang. A ruak te le emaw tiin uaina uain ka ila tiin Lal Solomona khan Nawmsip ball a chitin reng he khawvelah a khel a ni. Han ngaihtuah ta ila, nupui leh hmei a ngah em em a, ram a ngah bawk a, ran a ngah bawk a, chhiahhlawh nu leh pa nen a in leh lo chi tam tak a nei kur lek luk a ni. Mahse, Lalpa tel lo chuan heng a thil neih zawng zawng hi ram tuk tin par pawh tluk lo hialin a sin a ngaih i ni. Khawvel hi lo va han ho em? Eng emaw tih sual palh ah kan thi thut thei. Kan hringnun tawi zia hi TBC a khan heti hian hla a lo sa thin a, Sangzuali Sailoin a phuah kha. Ka thinlung a rawn lang thar. Hringnun par vul lai a tawi mang e. Dam chhung kum hi chhum rei lo te ang a ni. A reina chu thaw rimna leh lungngaihna mai. Kan dam chhung te chhiar dan min hrilh rawh tiin Lalsangzuali Sailo khan hla ah a rawn phuah chhuak a. A dik chiah ni. Nimin lawkah na kal leh leh sin kan ti te pawh vawiah chuan a ruang kan ki leh run thin. Nizan lawkah thu a sawi sin a mawle, nizan lawkah na rawn leng asin mawle, nizan mai khan dawrah thil a rawn lei asin mawle. Mahse, a tu ka rawn thleng a, a ruang kan ki leh run thin. Engvang nge kan nun tawi vang a ni. Kan nun tawi si ngaihtuah teh ang u. Pindan chhungril tak tak Lalpa kan biak hi va han tul teh lul em. Tunlai ah hei ministry a tam ta em em mai a. Tin kohhran tinin team, revival team kan nei bawk a. Mahse ka chhut ka chhut a, kan ngaihtuah thin a, a phawvuak member hi kan tam em em mai a. Heta lam hlim lai bawr vela chang bang rei ta lutuk te kan tam em em thin a. Ministry member te pawh chuti bawk. Hetah a flow lai Hallelujah a nuam ti tak mai a Hallelujah pek lawp lawp lai ringawt duh tawk. Inchhung leh kohhran leh khawtlangah man tangkaina tur awm leh miah si lo. Mahni nunah pawh mahni leh Pathian inkar chinfel hlei thei si lo, chinfel pawh tum hlei lo. Ka inkhawm ang ka lam hrep mai ang tih ringawt rilru a phup, rilru a dah. Mahse a tak takah chuan tan che leh mai ringtui kan van tam thin tehlul em. Pathian kawngaiin avangin hei Abraham State Ministry ah chuan a founder ber dinhmun ah te kan ding a, ka ngaihtuah thin a, Ministry member te huikhawm dan tur kan ngaihtuah hi lu hi a hai duh thin khawp mai. A chan chu e, a phaw vuak a inthep ral mai mai kan tam lutuk hian lu ti hai duh a ni. Chanvo pe lo ila vui tur si, chanvo han pe ila hman tlak leh tur si loh hi kan tam em em mai a, lu hai thlak a ni. Chuvangin ministry a inhmang lo ngaithla kan awm a nih chuan eng pawlah nge kan ṭan inngaihtuah ang u? A phaw vuak mai mai a kan lo tal ral ang e. Hunin min nghak si lo. Pawn lamah chuan lang mawi lutuk. Thenkhat chu chhungte laka mak that nan ministry te an hmang tangkai thin. Chhungten min ring si lo a. Mahse ministry a ka rawn tel chuan min ring mahna tih vang mai mai ten ministry ah te an rawn tel thin. Mahse, kha ka ka sawisel miah lo. A tel duh chu rawn tel zel ro, khawi ministry ah pawh lut zel ro, a pawi pawh ka ti lo. Amaherawh chu a chhungrilah hian i lut ang u. Pathian thu takah hian i lut ang u. Speaker vanga ministry a i tel a nih chuan ka unau duh tak. Pathian hming ka hrilh a che. Kum khat hnuai beidawng dawn. In ministry changkan vanga ministry nuam i ti nih chuan ka unau duh tak kum khat hnuai beidawng dawn. Amaherawh chu Lalpa avanga ministry i lut a nih ve thung chuan kum khuain chhawr tlakah i chhuak ang. Chu chu Pathian min ka hrilh duh cheu a ni. Ka hrilh duh che a ni. Pawn lama lan dan mai maiah hian ho inti lungawi lo vang u. Ka chungah hian Lalpa lawm em? Phar lam mana ka pawn lama lan danah te chuan a zahawm lutuk a, a hmel hmuh pawh a nuam. Mahse a inphelh ruak chiah chu phar a nih avangin a tenawm em em mai a. Phar i mia avang i tenawm a ni. Keini ringtu kan intih dan hi han inngaihtuah ta ila. Chik chika chik ngam lo ringtu te kan lo ni palh ange aw. Belchian ngam lo ringtu te kan lo ni palh ange aw. Thusiltu pakhatin a sawi ka rilru awm reng chu. Thu kan sawi a sawitu hi chu min en lo ula tih te thusiltu thenkhat chuan an lo sawi thin a ni awm e. Mahse, a sawitute ah mite nun tak an zawng thin. A sawitute ah miten thlarau chaw ei tur an hmu thin, an zawng thin a ni. Tunlaiah chuan ka ngaihtuah thin a, testimony kan sawi duah duah a, mahse mahni testimony pawh dak khalh hi kan tam em em mai daih a, mak ka ti. Kan testimony sawi mi thinlungah a la nun em em lana sawitu ber da daih te pawhin sawi tur an tam tawh em em mai. Engvang nge kan nun ngheh loh vang a ni? Lem kan chan vang a ni. Pawn lam lang thei a mawi kan zawn lutuk avangin kan mualpho thin. Mualpho kan hlo a leiah kan mualpho fo mai. Chu vaine kan inenfiah ngai. Kan inenfiah tak meuh meuh hi a ngai. Thlarau phai hi kan lo pai palh ang e tih hi a lo awm a ni. Thlarau phas vei hi kan lo awm palh ang e. Pawn lama lang mawi em em chhungril lama khe khe a khe tlak lo te kan lo ni palh ang tih hi lo a hlauhawm em em a ni. In enfiah mawlh teh u. Hei kan ram kan ram nun te hian ngaihtuah ta ila. Tawngtaina atangin kan ram hi Pathian ka rawn ka rawn a, chuta Pathian ka rawnna atanga Pathianin min hriattir nia ka hriatna pakhat chu kan ram hian chhiat lam kan pan tih hi Pathian ka rawnna atanga Pathianin min hriattir nia ka hriat a ni. A chhan chu e pawn lama inchei mawi ta vel mai mai. Inkhawm a hun a inkhawm ve tawp. Thusawi a hun a khat em em chuang si lo sawi ve ringawt. Lam a hun a lam liam ve tawp. Mahse, kha kha inphen nan a hmang a, heta corruption te, sex te, zu te, chi hrang hrang, dawt sawi te, mi hek chhiat te hre leh chuang si lo. Kan tam em em mai. A va han luhai thlak tak em ve aw. Lalpa hian mi ti tak tak a zawng a ni. Engtin nge Psalm number 50 pakana khan kan hmuh? Ngai rawh, chhungril lamah hian tak ngai duh thin a, lang lo lova finna min zirtir ang a ti. Chhungril lama takna hi Lalpan a duh chu a ni. Kan chhungril nunah takna nun kan pai leh si loh chuan chatuan ram kan thleng dawn chuang lo. Lemchang reng rengin hun hi a hman kual duah theih. Lemchang reng rengin pulpit pawh a lawn theih. Mihring chu kan bum thei. Kan mihringpuite lawm zawng kan sawi chuan kan ti enge kan up zawt zawt mai ni. Mahse Lalpa up nih hi i duh zawk teh ang u. Lalpa ina a up, Lalpa ina a chawimawi, mihring ina a chawimawi ni lovin Lalpa ina a chawimawi. Chu chu nih tum ila, Lalpa hi a chawimawi mi lana chu mihring in chawimawi lo mah se an chan a chha zawk thin. Chu vai le dai rei ringtu, kumkhaw dai ringtu, chhungril lama khaum lova mi tak tak ni turin inpuahchah ila. Pharna mana damna kha ho te a ni. Mite chuan Damaska khawlui Abana te phar phar te, chungte chu lui thianghlim tak tak an lo neih thin a ni a. Mahse Pharna mana damna erawh ve thung chu Jordan lui lui bawlhhlawh deuh maia vawi sarih inchiah kher kha a ni. Mahse, keini ve thung chu e, unau duh tak te u. Lal Isua Krista thisen hi kan dam nan a tawk. Chhungril lama hming kim lo kan lo awm palh a nih chuan Lal Isua thisen hi kan dam nan a tawk em em a ni. Lal Isuan a thisen in min lei tawh a, a fapa mal nei chun, Pathian i fapa mal nei chun Isua Krista hmangin kan sual tlan nan Kraws leh Lal Isuan a lo tuar a, kan tan a rawn pek i a va han hlu tehlul em! Ephraim chu chhang leh lo va ni. Mikual te chakna an ei zawh sak a, chhang leh lo hmin kim lo, thlarau phar si vei, lehlamah piangthar ang tak a lang, lehlamah sawi tlawr dup thei, Lehlamah Bible zak ziah bialzai pawlah te a tha ber te hmun ding, mahse lehlamah ve thung chuan a nun ngaihnawm loh. Mite tan pawh ei awm loh. Lehlam awr dum lehlam awr sen kan ti ang mai. Chhang leh lo pawh han ngaihtuah te ang chhang leh lo. Tui loh dan tur chu. Lehlam a hmin anga lehlam a hmin dawn lo tihna kha a ni a. Lehlam lo tui viau pawh ni se lehlam leh lohna nana chu a hel dawn tihna a ni. Chutiang ringtute chu kan lo tam mai lo maw? Lehlam a hmin viau a, lehlam a hel tul ei hleih theih loh te hi kan lo ni mai lo maw? Chung zawng zawngah chuan kan damna tur chu Lalpa hi a ni a. Chung zawng zawngah chuan kan damna tur chu Lal Isua thisen hi a ni. Mika chuan a ti hian a ti a, Ka erawh chu Lalpa lam ka nang a, ka chandam a, Pathian lam chu ka nghak ang. Ka Pathian chuan mi ngaithla dawn a ni. Aw ka hmelma, mi chu hiam mai suh, ka tluk hun chuan ka tho leh ang. Thim a ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang a ti. Lalpa lam kan en tlat a, Lalpa lam kan thlir tlat a, Thil sual kan ti dawn a nih pawn Lalpan min hmu a ni. Josefa anga ah keimahni chawva kan awm lai pawh min hmutu Pathian a awm a ni tih hriatna thinlung nen chutianga kan nung phawt a nih chuanin e engtikah mah dak kan nei dawt lo. Lalpa ṭihna nun kan neih tlat chuan chu tluk a ropui a awm lo. Daniela te khan tunlai angin Hallelujah Amen pek dup dupna chance an nei lo. Pulpit tlangah ring deuh deuha thusawi chiam chiamna chance an nei ve lo. Mahse Daniela te nun a rau ka ti em em mai chu. Nebuchadnezzar-a'n milem pathian be tura thlem khan Daniel-a te thian zo chuan an duh lo a nih kha. An duh lo mai piah lama engtin nge Daniel-a te thian zo khan Lal Nebuchadnezzar-a khan chhan kha, Aw a lal ber, Kan Pathian, kan rin Pathian-a hian rawtuin a mei ta min chan chhuak thei. Min chan chhuak dawn lo mahse i Malam Pathian hi kan be dawn lo tiin zu chhang siah siam a ni. Meipui an hlau lo re re. A va han rau rem rem tak khang te kha. Meipui an hma a awm reng, an thihna tur, an kan chhiatsakna tur an hma a awm reng. Mahse, milem Pathian chibai an buk duh lo, engvang nge kan tih chuan an ṭih Pathian a kha an ṭih tlat a ni. Keini chu e, kan upa ten min hmu chuang lo. Kan pastor ten min hmu chuang lo tih vang mai maiin zu te kan in ru duk duk a, hmeichhe mipa hna te kan tlan ru duk duk a, miten min hre chuang lovang tih vang mai maiin corruption te kan han bei a, ka ngaihtuah thin a. Mi hausa zawng zawng hi an ni ka tih vek na ni lo vin. Tunlai mi hausa thenkhat chu an in leh lo hi i sum leh pai dik taka i sak chiah. I chang ang, i sum leh pai ni lova i sak chu kan lak let sak ang che ti ta vaih i lam chuan tunlai lo in la mi lian tam tak hi chu an choka bak hi an chang lovang a tih tur khawp a eiru nasa te kan awm mai lawng maw? Tin rawngbawltu inti reng chung si a mi nu mutpui hreh lo. Rawngbawltu inti reng chung si a zurui pawh hre lo. Kan rawngbâwl sak a ten min hmu chuang lo tih avanga lo inla engthawl ta vel mai mai. Miten an hre lo tih avang mai mai a kawlawm daw thei lo zia tak vel mai mai. Mahse van Pathianin min hmu reng si a. Kan ti ru duk duk lai kha van lam camera hian lo thlir ta mai se aw. Kan za kan zah dan tur chu unau duh tak teh u. Biakina kan inkhawm hi chu kan lang mawi em em mai a. Ministry anga kan fellowship te pawh kan lang mawi em. em a, mahse e van lamah khian khawvela kan dam chhung ni camera hi lo awm ta sela, keimahni keimahni hun hman dan theuh mai hi tunlaia film a TV film kan en ang mai hian kan nun dan ang theuh mai hi TV ang hian en ve ta mai le, kan en ngam lo tur a van tam dawn tak em. Chuvangin Val Pathian ma zak chawn chawn a kan awmna tur thil chu tunah pawh i ti lo ngam ang u. Pathian hmingin kan inchah duh a ni. Rorelna nia Pathianin kan chanchin han sawi ta sela, kan ngaihthlak ngam tur ang chi chauh tunah pawh i ti ang u. Dik takin a hausak theih. Dikna kengkawh chungin a hausak thei a ni tih hi hria ang u. Tin, ka ngaihtuah thin a, in lo ngaithla ve nih chuan Pathian hmingin ngaihdam ka dil lawk duh cheu a, amaherawhchu hei erawh chu Pathian hmingin sawi ka duh a ni. Tunlaiah chuan kan ram politician te Inthlan dawn laiah chuan a sawrah pawh zeiram in sel vang tih tur kan ngaih em em mai. Min vote chuan chumi kha mi chu kan tih sak ang chu, min vote chuan chumi kha mi chu kan ti ang, kan party policy a tha lutuk, kan manifesto tiin an infak mawi chiam chiam a. Mahse, dawt policy an va ngah em? Dawt manifesto an va ngah em? Hei hi Pathianin a dem a ni. Chutiang ram hruaitu kan lo awm palh a nih chuan haw u, i sim ang u. Pathian min la ngaidam duh. Hawi kir a sim te Pathianin a ngaidam duh. Mipuite kan bum lo. Kan politician te hian mipui te kan bum lo a ni tih i hria ang u. Pathian a ni kan bum daih ni. Mipui te dawt hmanga kan in mipui te dawt hmanga kan thep khan mipui te kan bum reng a reng lo Pathian a ni kan bum. Mahni leh mahni nih kan inbum. Chu vain ho i har ang u. Khawtlang hruaitute pawh kan ni tho. Dawt hmangin khawtlang mipuite hi bum lo ang u. Dikna in khawtlang enkawl ila, tlin kan duh luatah dawt sawi lo ila, Thu dik tak hmangin khawtlang mipuite hi hrilh thin ila, dik tak leh fel takin Kristian ram kan nihna anga chek chungin ho i tlan ang u. Chumi rih chuan kan ram hi dam ang. Tunah hian kan ram hi a dam lo a ni. Kan ram hi a rumin kan rum a. Mipuite kan rum a ni. Engvang nge? A bul thum dik lo vang te ni mai lawng maw? Kristian chhungkua kan tia ti lo. Mahse, thlarau phai hri vei chung si chuan Kristian chhungkua a din theih loh. A chhan chu he ta pawn lama mi hmu a sawi tlawr dup lampang a ni lo. A taka chet a ngai a ni. Bul tanna fuh lo chuan Kristian chhungkua a din theih lo va. Chhungkua atangin khawtlangah, khawtlang atangin ramah, ram atangin kohhranah chutiang tur chu a ni a. A bul tum a dik lo avang hian kan ram hi a ke a bai thin a ni, unau duh tak te u. Chuvangin kan pharna hi ho hi hre teng u. Kan lo phar rukna hi ho hi hria ila, Lalpa hnenah i kir leh ang u. A tawp nan hei hi Pathian ropui nan kan sawi duh. Israel bung 55 chang ruk leh chang sarih chungah chuan ti hian kan hmu. Mualawm lai hian Lalpa chu zawng ula nai lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan awm dan chu bansan se la, mi fel lo chuan a ngaihtuah te chu bansan bawk rawh se. Lalpa nena kir leh rawh se tichuan a nena lo khawngaih ang. Kan Pathian nena kir leh rawh se, a rin a ngaidam nasa khawp dawn se tiin kan hmu a. Tin Chronicles panin a bung ruk chak nia chuan tiang kan hmu leh a. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandamna nia ka tanpui che ti si a. Ngaitutu ni hun lawmawm chu ni a, ngaitutu ni chhandamna ni chu ni. Lemchang mai mai ringtu kan lo ni palh anih pawn tu ni hun lawmawm chu ni e. Dawt sawi mai mai a phar vel kan lo lawm anih pawn tu ni hun lawmawm chu ni. Pathian chelva hun leh ni chhiar kan lawm a nih chuan unau duh tak tu tu ni hun lawmawm chu ni. Hmualawm lai hian Lalpa i zo ila, kan sual te simin Lalpa lam i hawi ang u. Lalpa a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Kan awm hmunah lo mai mi chhing ve theuh ila, kan awmna hmun remchang apiangah khan lo mai mi chhin tum ila, tawngtaina hun kan hmang ang e, i tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, Thlarau phar tih chu thupui hmangin i thuchah te kei mitling lo tak hian kan puang chhuak ve a ni a. Lalpa kan Pathian duh tak Thlarau Thianghlimin ka kha min rawn hriat sak la. A ngaithlatute thinlungah chi nung rawn tuh ang che. Aw Lalpa, chhungril lama dam kim lo kan lo awm palh nih chuan Isua bilik damna kan rawn puan sak e. Hallelujah! Thlarau lama la dam famkim lo kan awm a nih chuan Isua hmingin damna ka rawn puan sak e. Nangni phuar awm mek te u, Isua Krista hmingin phei ta tih ka rawn hriattir che u. Lalpa, nangin min chhuah zalen dawn avangin lawmthu kan rawn hrilh.